Ka zin kawng bai Hriatpuia Pachuau. Sunday tlai ni a, ka thiante ho nen RV ah kan leng thla a, a hmunah chuan a kai nuam tawka kan lem sak hnuah chuan hmun dangah spot tumin kan inzui chhuak leh ta diah diah mai. Bike chuan tlan kual zelin Zemabawk lamah kan tlan phei a, Aizawl leh Tuirial inkarah chuan kan va spot ta hlawm a ni. Kan bengchheng lung lung khawp mai a, seling lama len an la rawt ta deuh deuh va tichuan inrawt phurin kan tlan chhuak leh ta a ni. Kai tha vah vah tawh tak kan ni. Bike pawh kan khalh chak tlang a, harhfim ngawt ila chu khatiang a chak khan kan khalh ngam ka ring hauh lo va, mahse kan rui miau va, tlan chak viau e tilo chuan kan la infiam zui a. Sunday a ni a, kawng kha a lo hri ve deuh nen tlangval thisen chak vang lai kan ni hlawm bawk a, hlauh chu sawi loh nuam kan ti viau tawh hlawm a ni. Seling kan lut a, khaw chhungah chuan UMA lam duty te an awm kan rin avangin Seling tlan pelin an khawdai lam chu kan pan leh ta, chutah chuan kan zu neih chhun chu kan inzo ta a ni. Kan let dawnah chuan khua chu a thim hneh hle tawh a, seling kan lut dawn chiah tihah chuan kan thianpa pakhat hian bike ah mipa leh hmeichhia inphur a hmu a, kan va um zui ta a ni. Kan va fiam zur zur a, a mipa chuan a ning ta deuh aniang chu, bike chu a khalh chak sawt a, kan um lui ve zel thung. Nakinah chuan kan thianpa kam lam tawh chuan an bike hnung chu a va sut sak zauh va, an tlan chak bawk a, an buai ve nak mai. A bike chu a kawi ta zawr zawr mai a, keia bike lo khalh chak ta chuan ka va su ta bur mai a, kan let chiang hle nghe nghe ni. Reilo te chu engmah hre lovin ka awm a, ka harh leh thuai a, ka thiante chuan min rawn buaipui sap sap a, mipa chu a thinrim chu a lo ang tan tan mai, hmeichhia pawh chu a lo la tlu reng mai bawk. Ka va pan hnaih chuan a thisen chu a lo chhuak nasa mai a, kei lah thisu ka lo nei bawk nen ka lu chu a hai muai muai a, ka buaipui thei ta der lo mai. Rang takin Buaipui a ngai, inhnial a hun lo ka ti thei tawk a ni. Ka thiante ho chu min rawn buaipui a, a thenin hmeichhe phur dan tur te chuan sawi chu ka hria, kei lah ka nu chu a hai tlat mai a, engmah chu ding takin ka ngaihtuah thei lo va, ka zawi em em ringawt mai ni. Bike ah chuan intribulin hmeichhe bialpa ni ngei tur chuan a thiannu chu a laiah pawmin a ni a hnung berah chuang a, kan thian pahnih ten an zui ve bawk. Kei chu damdawiin kalpui min tum zet nain thisu ka nei vang mai mai lawm ka ti a, ka tang tlat a ka bike chu a rang nuaih tih loh chu chhiatna a lo nei lo hlauh thung. Tichuan kan thiante kal hnuah ka bike chu kan ti nung a, ka phei ve ta a ni. Damdawiin lam pan chuan kan tlan ta nghal a, mahse kan thu hriat erawh chuan min thawng te. Hmeichhia chuan thisen chu a hlo hnem tawh lutuk a, a nunna chuan a tuar ta a ni. Ka rui pawh chu ka harh fim kawk kawk a, ka thiante ka thurualpui ho lah chu an ngawi hmak mai a, chu zan chu zan nuam lo ber a ni hial awm e. Lockup ah zan khat chu kan riak a, a tuk zing lamah ka chhungten ngaihdam min lo dil sak ni ngei tur a ni. Sum tam tak sengin kan chhuak ve thei ta hram a, ralna sum pawh kan pe hnem a ka pa hian thil a lo ti thei hlauh a, chu ni lo se ka tang ve ngei ang. Hun a liam a, kum thum teh meuh a vei ve leh ta. Kei pawhin nupui nei ve tawhin ka pa thawhna office ah chuan hna ka nei ve tawh bawk a, ka thiante erawh ka thlah hmak tawh thung. A chhan pawh kha zana ka thurualpui emaw ka tih laia ka lam tang ngama bar tumah an awm lo te, ngaihdam min dil sak tu tumah an awm an awm lo te leh A su hmasa tu vanga va su ta ka nih dan te kha tuman an sawi duh tlat lo va, thian nei ai chuan tiin mahniin ka tal tam phah ta a ni. Kohhran leh khawtlangah ka inhmang chho va, kum thum teh meuh a vei hnuah phei chuan KTP hruaitute hial ka ni ve ta der mai a, ka rilruah erawh kan rui avanga nula tuai tir tein a nunna hlu taka chan kha ka theihnghilh hlei thei lo va. Zuin ka chak chang leh sual lama kal ka tum apiang khan kha kan thil tih kha ka ngaihtuah chhuak a, min daltu leh ka nun siam thatu tan ka hmang ta zawk a ni. Kha thil vang kha chuan ka dam chhungin ka inthiam thei ngai tawh dawn lo thung a nih hi. Kan office atang chuan zin chhuah chu a ngai fo va, kei erawh a zin chhuak lo turah ka tang thei hle thung. Mahse, a tawpah zawng him reng theih ni hek lo le. Ka hun chu a lo thleng ve ta nge nge a. Champhai lam daihah zin tura tih ka la ni zui a, ka thawhpui pa nen chuan kan zin dawn a ni. Ka kal dawn zanah chuan ni thum lai kan thang dawn avangin kan nu chuan ka mamawh tur te chu a siam mawlh mawlh a, a zawh hnuah chuan kan inhmu rei lo dawn si a tiin hun nuam tak kan hmang dun a, innei hlim hlawl kan ni a, thla nga vel erawh chauh kan la inkawl a, nau pawh kan la pai lo va. Zing khua lo var a, ka thianpa chuan min rawn call in zan lamah an naute a dam loh nasat thu leh zing lamah an nu pum a na leh vak bawk si a, a kal theih loh tur thu min rawn hrilh a. Kan pute lam chu ka biak sak vat a, midang lah an buai lai tak a lo ni bawk nen keimah chuan ka kal chhuah mai chu ngai ta a ni. Huphurhna em em chu ka nei hran lo, mi pakhat tan pawh tih fel theih mai a ni a, pahnih nih chuan a zangkhai deuh ang tih mai kha a ni a. Tukṭhuan ka nei fel hnuah chuan Champhai lam pan chuan ka kal ta vang vang a, mahni maia chuang ka nih avangin kalkawng hrehawm ka tih loh nan ka lam kawi zuai a, kum thum hnuah a vawikhat nan zu ka in leh ta a ni. Tih zui reng erawh ka tum lo thung, hla pawh Min chawk phur thei deuh tur te play in keimah chauh chuan nuam ti takin ka tlan a, tuirial ka thlen chuan ka dang ro tih reh nan futui ka in leh te te a, chumi hnuah chuan tlan chhuak leh in tuirial atanga hla lo te ah chuan car chu ka ti ding a, ka in leh ta a ni. Ka in lohna rei tawh bawk a, ka kai har phian mai a, ka in ka in a, khua chu a lum bawk nen mut chhuakin min rawn zem chiai chiai a, mut chhuak deuh a tlan zawng a fuh lo ve tiin chhin sek ka tum ta. Car glass chu up vekin AC ka on a, ka muhil ta a ni. Ka mangah chuan kum thum liam ta ka thil tihsual te chu ka lo hmu a, ka harh zawk mai. Sana ka nen chu ka lo mu rei phian a niang chu, tlai lam dar hnih chu a lo ri der tawh mai. Selingah chuan chaw ei mai chu a ngai dawn a ni maw tiin ka kal chhuah hma chuan ka lem leh sak a, ka rilru erawh chu a nuam lutuk chiah lo va, ka mu mang vang te pawh ni mahna le. Ka lem sek hnuah chuan ka bula glass chu ka down a tichuan ka tlan chhuak ta nghal. Hla ka play a, ka mumang lam pawh ka hre leh tawh lo va, nuam ti tak chuan ka tlan leh ta vang vang a. Seling ka thlen chuan dar hnih leh minute 45 a ni a, hotel ah lutin chaw ka ei a, Tumah chuan min hrehawm pawhin an awm lo va, kum thum liam ta thil thleng pawh an lo sawi chhuak tawh lem lo. Ka rilru chu a veng ru hawk thei a, ka tlan chhuah leh dawnah chuan dar thum leh minute sawm chiah a ni a. Din khawmuan tum tawh lo takin ka tlan chhuak a, Seling dai ka thleng a, kan accident na hmun ka va thlen chuan ka hawi kual thuak thuak a, thlan lung pakhat a lo awm a, Ka rilru chu mahni inthiam lo nain a khat leh tawh. Nuam chu ka va han ti lo tak em. Intih thawven nan tiin kan accident na hmun atanga kawi thumna chuan ka ding a, zu ka in leh ta. Ka kai ve tawh khawp mai. Hla ka play mek lai chuan nula pakhat pian nalh zet mai hi ka hmaah chuan min tawk zawng hian a rawn kal a, ka lo en reng lai chuan ka lam a rawn pan zel a. Ka misut nu thlarau te kha ni lo maw tiin ka lo ip ru nasa hle mai a, ka bulah chuan rawn kalin khawi lam pan tur nge ka nih te min zawt a, khawzawl thleng ka chuang ve thei angem tiin min zawt a, a nui var var mai bawk. Engvanga helai hmun daih daih awm nge nih tih te ka zawh chuan pasal ka um a, Ka pasalin min dah kir leh tum uk a, mahse ka duh lova ka zui chho dawn a nih hi a tih chuan hlauhthawnna ka nei tawh lova. Ka rilruah chuan zu pek ruih a chance neih ve chu a lo lang nghal a, ka lo la piang thar lo tawp te pawh ni mahna le. Ka car a lo luh hnuah chuan kan tlan nghal a, Dali dawnah keifang kan thleng a, nula ka phur a Khawzawlah min chhuksan dawn avangin chance nei ve phet ka tum rilruk vang a ni. Tichuan tlan chak duh hauh lo chuan keifangah ei tur te ka lam a, ka ei tur lei te chu a duh ve leh duh ve loh ka zawt a, Ani erawh chuan engmah duh loh thuin min chhang a, min hlau deuh a mawni. Keifang kuari kan tlan pel hnuah chuan ka ding dat a, ka in charge hlauh dawn tiin ka zu pai chu ka phawrh a, a duh ve leh duh ve loh te ka zawt a, ani erawh chuan a inngai loh thuin min chhang thung. Tem ve reng reng la, i pasal te in a i lut hmak dawn nia ka tih chuan No khat chu lem ve duh ta. Ka nawr luih ngial hnuah no hnih lai chu ka pe ve ta. A zu in chu a la thawh chiah lo a ka rin avangin kan tlan leh det a, kan titi dun ta bawrh bawrh mai. Hman kuma kan khawdaia bike a insu te kha i hria em tiin min zawt ta phawng mai a, ka phu deuh zawk nghe nghe a. E, tlangval zu rui rualina an sut te kha maw ka ti ve mai a, ka la inthup ru hram hram a ni. Aw ni e, an khawngaihthlak tak tak a ni a ti a. Ni e, kan rui pawh hian chak tak takin tlan lo ila, fimkhur taka motor khalh pawh hian midang fimkhur lo zar hi kan zo thei tlat mai a. Hetiang lamah hian awareness te hi neih tur a ni tiin kan nui vur vur a. Ani pawh chu a lo nui hak hak mai. Nang chu i motor khalh a dam a, chuan pawh a nuam khawp mai, sehchilh deuh chung hian a ti a. A rui deuh tawh tih hriain i duh leh em? Ka la nei ania ka ti a, a duh tawh loh thuin min chhang a, mahse ka phawrh lui leh ta tho va, no khat chu ka thlit leh a, ka tlak pawp hnuah ka pe ve leh ta. A in ve leh mai bawk a, chet hun tak a ni tiin ka che tan ta. A ta leih lo va, mahse a tisa lumna reng reng nei lo chuan ke rui tawh chu phurna min pe thei hauh lo thung. Ka tawpsan leh chuan pa lo min tih ka hlau bawk si a. Mahse pasal kha i ni dawn tak maw tiin ka nuih suk a, ani pawh chuan ni dawn tak tiin min nuih let a. Ka huang chin ka pel hman tep alawm tia nui hawk hawk in ka motor chu ka start leh a, hetih lai hian khua hi a thim tan tawh a ni. Ka tlan chhuah leh chuan kan ngawi dun ta reng mai a, ka rilru te te in pa lo min ti ngawt ang ka ti a, mahse ka mitthla ka nupui a lo lang a, tin ani pawh pasal nei mai tur a ni a. Lo ti tlang tai la chuan a pawi kum khua ngei ang le. Ka pa thei hauh lo te, a tisa vawt var mai te chu Pathian min venna ah zawk a ngai ta a ni. Khua chu a thim tulh tulh a, ka motor lah chu khalh chak ka tum pawhin a chak lo tial tial a, a miss nasa lutuk chu Petrol zo mai tur ang hian a awm a, a thi khurh khurh mai bawk. Ka rilru te te in ka kal hmain ka lo en chiang lo a ni ka ti vawng vawng mai a, mahse kha leh chen dik takin a tlan a, tun hnai te ah enga ti nge hetianga awm tak thut chu le ka ti rilru a, ka nula phur lah chu a tawng duh miah lo va, ka thil va tih puitlin loh avang leh. Ka thil va tihpuitlun tak loh avang lah khan biak chu ka hreh ve tum hrang bawk si a, a headlight te chu a eng dim ruih mai hian ka hria, a chang leh a thim leh hmuk thin bawk. Chutianga rilru nuam lo taka ka awm lai chuan ka mit sirin ka nula phur chu ka va en a, thisen kai hnuang hian ka va hmu ta mai nih chu. Motor chu ka ti ding chawt mai a, Enge nia a tih chuan ka va en leh vat a, a lo pangngai leh vek tawh. Motor hi a chiang lo riau tiin car atang chuan ka chhuak a, a hma chu ka va hawng vel a. Tih tak tak nei lem lo chuan ka awm reng a, ka nula phur chu ka ringhlel ta tual tual leh nghal. Engah nge maw ka lo phur kher kher le ka ti rilru a, keia pawh chuan enge maw zu te ka in tak kher kher chu aw ka ti rilru vawng vawng tawh mai le, tih tur leh khawi tur ber hre hek lo le, ka lut a ka ti nung leh ta, kan tlan chhuak leh ta nghal a, biak pawh kan inbe ta lem chuang lo, mak tih deuh ka nei chu ka nula phur hian motor a rawn luh hnuah hian eitur leh tui a ban miah lo va, zu ka pek bak kha chu Engmah a ka a la lut ve miah lo chu ni. Ka mit chhir leh zauh a, a muhil dawn a ni ngei ang, a thu awn diai a, mahse a hmel erawh a danglam deuh chuan ka hria. Thawk leh khatah keimah hian hlauh rukna riau a rawn awm a, ka rilru chu nuam thei tawh lo a ni. Khawchhung thlen leh vat vat chu ka chak tawh hle mai a, ka motor lah chu a chiang thei der lo leh nghal. Ka va mitchhir leh chuan thisen kai hnuang chuan ka va hmu leh ta. Ka inchiang ta, ka rai leh ka mitsut nu ngei kha a ni. Chutah le thih huamin ka car chu ka ti chak a, mahse a pawt zo tha ta mang hauh lo va. A kut chuan ka biangah rawn chulin i van thaw ri nasa ve rawn ti a, a nui ri hak hak mai bawk. I thin te chu a phu nasa hle mai a ha rawn ti leh a. A kut vawt nguak ina min dehna avang chuan ka ṭim sung sung mai. I ngei duh a ka ti khur hlak hlak tawh mai a, i nunna hi ka duh ni a tih chuan a kut chu car kawngkhar ah ka chemte dah chuan ka vai ta pawp mai a, ring tak hian a au tuar mai a. Mahse, engmah ka vai fuh lo tih erawh hrilh hran ka ngai lo va, a mit chu artui tiat tiat a pawng zawr zawrin thinrim tak hian min en reng mai. Engtiang a tih tur nge ni ang aw tiin kan ngaihtuah a. Chutah amah pui rauh chuan, Engtiang a tih tur nge ni ang aw pawh ti suh a rawn ti thum dut mai a, ka phu zawk tawh mai le. Ka vit pawp mai dawn em ni ang ka ti rilru leh a, Ka vit pawp mai dawn em ni ang aw pawh ti suh a rawn ti thum leh ta dut dut mai le. Ṭim nasa sung sung tawh tak ka ni. Ka car hi tihdin a tlan chhiat daih tur em ni ang ka ti rilru leh a, car hi tihdin a tlan chhiat daih tur em ni ang pawh ti suh a ti leh zel mai a. Ka hlau tawh tak zet a, mu leh mal pawh ka nei tawh lo va, ka rilru a hre thei zel a ni maw ka ti leh a, ka rilru hre thei zel a ni maw pawh ti suh a rawn ti leh ta. Ka bing mup mup a, Ka mur chuai chuai a, ka thih loh reng kha ka ring tawh lo a ni. Kawngthlangah hian ka tlan liam hmak mai dawn a mawni ka ti leh a, Aw, kawngthlangah hian tlan liam rawh a rawn ti leh ta. Kawng dang awma ka hriat loh vang chuan ka car steering chu ka herh pawp mai a, kawngthlangah chuan ka tlan liam ta pawp mai ni. Ka hma car darthlalang keh chuai chu ka hmu buai a, Car insawh leh ruala ka vawr chhuak dawt leh eng emaw thil chang taka ka lu ka va sawh bur chu ka hriat hnuhnun ber a ni ta a ni. Ka harh leh chuan ka chhak lama ka car thingin a lo dan avanga tang chu ka han hmu a, van lam chu a thiang kak mai a, arsi chu a lang pe iar mai. Ka tho chhuak a, ka sil them thu mai a, thli chu a rawn thaw vawt var mai bawk. Ka thlang lawkah chuan tui luang ri her her chu ka hria. Chumi lam pan chuan thei leh thei lovin ka chhuk thla chhat chhat a, ka zuk thlen chuan ka dawt khawlh khawlh mai. Ka thil tawn teh hrep avang chuan ka ṭah chhuakin ka inti pachang hlei thei mawlh lo chu ni e. Ka tha khur hlak hlak avang chuan ka ding hlei thei lo va, ka ṭhutna ngaiah ka ṭhut reng lai chuan ka lam pana thi leng va va rawn kal chho chu ka zuk hmu a, a kun leh ṭhin avang chuan luiteah hian chakai a khawrh a nih ka ring ber a ni. Au duh lem lo chuan ka zawn a lo thlen hun chu ka nghak ta tawp mai a, ka rin lai tak chuan a rawn thleng har. A kun leh lai tak chuan ka khur nasat tawh em avangin a lam pan thlak mai chu ka duh ta. Kalkhan te pawh hrianga bakah khaw chhungah min hruaiin ka chanchin leh thil tawn te pawh min hrilh sak thei ang ka ti rilru ni. Ka pu tiin ka zuk au va, hrehawm pawhin a awm lo va. Ka pu, min pui teh hei, accident ka tawk a ka tih chuan a ding dat mai. Mahse, a kun leh ta daih mai a, thlang lam chu hawi a chakai chu a hum teuh mai bawk. Ka zuk pan thla ta nge nge a, ka pu tiin ka au zel a, mahse min chhang hauh lo va. Putar beng tha vak tawh lo va nih ringin ka au duh ta lem lo va. A bul hnai set sawtah chuan zuk dingin a darah ka zuk hawi a. Ka pu ka ti leh a, a rawn inher chiah chu ka rin ang reng reng a lo ni lo. A hmai chu a var pup mai a, mahse hnar leh mit leh ka reng reng a lo nei lo va. Awi ka nu tiin ka tawlh hnung dawr mai a, ka lam chu a la rawn hawi reng bawk. Ka en reng lai chuan lehlam chu hawi a, chu veleh kawngpui lam nia ka hriatah chuan ka vak chho zawt zawt mai a, a nal si a ka tawlh thla leh thin a, hmanhmawh nen hrehawm tak a ni. Lui atang chuan za em em mai hian mi lo nuih dur dur mai bawk a, ka hlau zual hle nghe nghe a ni. Nakin deuhah chuan hrui pawh tur leh inphum thing zung pawh ni mahna le, ka pawt fuh ta hlauh mai a, ka inpawt chho zawt zawt a, kawngpui lam chu ka pan leh ta a ni. Hnim pik leh me tak tak te chu pawisak thei ka ni tawh lo va. Kawngpui ka chuan kai meuh chuan ka hah lutuk chu ka mu zang thal a, ka thaw hlawp hlawp tawh mai. Zan dar engzat bawr vel nge ni ang ka chhut thiam tawh lo va, a chhan pawh nikhua hre lo a ka awm chhung kha engtiang a rei nge ka hre tlat lo va, ka lu atang chuan eng emaw luang ngei ngei awmin ka hria, ka khawih chhin a ka ninnak chuan ka thisen ngei a lo ni. Ka insawhna ah khan ka lu ka sawh thiang a, Ka ni khaw hriat loh chhung khan thisen chu a lo khang a ni ang chu. Mahse, ka chetpui leiin eng eng emaw ka su chho nual si a, a rawn thi tha leh pawh ni mahna le. Thisen tiin ka rak thut a, ka lu chu a rawn hai nguai nguai a, ka thisuk neih chu rawn chhuak leh ta. Lu hai leh zawi nguai a ka mut lai chuan kawngpuiah ka lam pana pen ri thlep thlep thawm ka hria, thei leh thei lovin kan thlep phei a. Ka lu hai mit vai nen a ruangam chiah ka hmu thei a, a rawn hnai zelin a rawn kun hniam a, a rawn then ta sung mai le. Ka mi phur nu bawk kha a lo ni. Ring taka au chhuah ka tum a, mahse ka kha chih zo ta vek mai. Chet sawn ka tum a, ka thei der bawk si lo. Hnai chet sawtah chuan kan in en ta reng mai ni. Chutah le, min mutpui khai duh tiraw tiin ka chungah chuan a rawn chuang a, min nuih vur vur mai. Ka dul zawn takah a chuan avangin thawk a harsa hle mai a, a rit tual tual leh nghal. Ka hmai te chu ka duh ang thawk ka lak theih loh vangin a mur chur chur mai a, ka lu a haiin ka thih loh reng ka ring tawh lo va, engmah hre lo chuan ka khawhmuh leh ka hriatna te chu an chawl leh ta. Thawk kan la kawk a, ka thu chhuak hlawl mai bawk. Khua chu thimphui mep mep tak a ni. Ka mit ka chhing a, ka rilruah tawngtai lo lang nghal a. Lalpa, min ngaidam rawh tih ka chham mek lai chuan ka hmai bul setah hian tuemaw hian min rawn bih ni mai hian ka hria. Ka meng thut a, kha nu kha lo la awm reng mai. Ka hmu chiah chu ka per nghal dawrh mai a, engtiang a rei nge min tih buai tum ni? Engati nge motor vei vak pawh hi an awm hauh lo le ka ti vawng vawng tawh mai ni. Chutah ka thei tawk a chakin ka tlan ta, mahse ka hnungah chuan min zuitu an awm nghal. Pen ri rawn awm zelah chuan ka hre nghal a, Lalpa min tanpui rawh tiin ka rilru chuan ka tawngtai mawlh mawlh reng a. Pen ri lah chu ka tlan chak leh a rawn tlan chak a, ka muan deuh leh a rawn muang ve zel mai bawk si a. Nakin deuhah chuan ka hah lutuk chu ka ding tawp mai a, ka khup dawmin ka thaw hlawi hlawi mai a. Chu veleh ka kap karah chuan kha nu kha a zangthal zawngin a rawn tawlh phei a nih chu. Ka hmai bul te ah chuan thisen kai hnuang leh mit dawk pur hian min rawn en a, min nuih ta vur vur mai. Rang taka ding marin ka tlan leh ka tlan leh ta a. Ka hnung lama mi lah chu za tak hian a nui uar uar a, kawi thum vel ka pelh leh hnuah chuan thawm engmah ka hre tawh lo va, ka chau bawk si chu ka ding a, ka hnung lam chu ka hawi a, ka bul te ka ban phak maiah chuan a lo la ding reng mai nih chu. Ka inher a, tlan leh mai ka tum chuan ka hma a lo ding leh reng tawh mai le. Mi rawn rek thut a, ka pasal tur kha i thiante khan an sawi sa a, nangin ka nunna i la bawk tiin thinrim takin min en a, thei leh thei lovin min ngaidam rawh ka ti tawk tawk a, mahse a thinrim zual sauh a ni ngei ang le, au tuar tuarin min paih leng lawp mai a, ko pangah chuan ka insawh bur mai bawk, ka hna ngawl awl a tih theih ka nei si lo, thei leh thei lo chuan ka tho va, tlan rawh a rawn ti vin tuar mai a. Thei leh thei lo chuan ka tlan bai auh auh mai. Ka tha te chu rawn khur hlawk hlawk in ka tlan thei tawh lo chu ka ṭhing ṭhi hnawk mai bawk. Chutah le mi rawn tlan hual ta pup pup mai nih chu. Ka lu chu lei siin ka dah a, ka kut chuan ka hmai zawn ka veng a, ka mit ka chhing tlat bawk. Min la tlan hual reng a ni tih pawh ka hria. Hlauh tawpah zawng mihringte hian kan thil hlauh chu hmuh loh dan kan dap a, tuna ka awm dan bak hi awm ngaihna ka hre tawh lo a ni. Tlangval, i tha em tih thawm ka hria, mahse ka hawi chhuak ngam tawh lo. Mi rawn sawi nawk nawk a, hei, a that loh hmel lutuk a nia tih chuan ka hawi chhuak a, motor light eng pup chuan ka vel chu a lo chhun eng vek mai a. Mipa rawn tawng ve leh chuan engtizia helai lo awm ngei nih tiin min tun thaw tum a, ka lo khawng viau tawh, ka ding chhuak hlei thei lo va. I van khawng ve, hei i vawt vek leh nghal hmeichhia chuan a rawn ti leh ta. Chhan mai ka tum a, mahse ka thei lo va, ka engkim chu a khawng vek ni mai hian ka hria. Ka awm dan ang khan engtiang a rei nge ka awm ka hre lo va, ka khawng hman vek danah a rei ve viau turah ka ngai a ni. Motor ah chuan min dah lut a, puanin min tu min tuam bawk a. A lo chuang te ho chuan min hlau deuh nge ni min en hrek hrek hlawm a, nuam ka ti chiah lo va. Ka thil tawn dan vel te chu sawi thei la ka zia deuh tur a ni a, mahse ka khawng vek a, ka taksa engmah hian duangin hna thawk thei lo a ni. Motor khalhtu chuan hei kawl kulh ah kan kal dawn a, kan chhungte chhiat tawk an awm vang a ni a, eng thil emaw tak i tawng a nih kan ring a, i riahna tur kan zawn sak cheng a, naktuk lamah chuan chin te inhrilhin i chhungte pawh kan be pawp thei ang chu a ti dap dap a, ka rilru chuan lawmthu ka sawi mawlh mawlh mai. Ka ka chuan eng sawi thei rih lo mai ila, ka thinlung zawng zawngin ka lawm a ni. Kawl kulh kan thlen dawn hnaihah chuan khua lo var a, ka hmui chip tlat pawh tunah chuan ka chet ve thei deuh tawh a. Eng titiah chutianga awm tlat nge ka nih pawh ka hre lo va, ka khawng vek mai chu mak ka inti em em a, damdawiin a la awm that loh vangin Khawimawah min dah mai turah ka ngai a, khua kan lut a, an chhuak sap sap mai. Mithi inah chuan tap ri a rawn ri nasa kher mai a, ka beng bul te ah hian hetiang ang thihna hi a tuartu tan a na sin ti ri ka hria. Ka hawi phei chuan nimin lama ka hmeichhe phur chu ka bulah chuan a lo thu reng mai. Min lo la zui reng a nih dawn hi. A hmelah erawh hlauh tur a awm tawh lo va, hmel pangngai tak a pu tawh. Mahse a nihna hi ka chiang em a, ka rap em em tawh a ni. Thinrim hmel taka min melhin i fimkhur lo luatah ka nun ka chan a, tuna tap mek te chu ngaithla teh thihna hi na sin a ti a, a mit atang chuan thisen a rawn luang chhuak a. Mahse ka rap tawh hauh lo va, ka inthiam lo va, ka khawngaih em em tawh zawk a ni. Min ngaidam rawh tiin ka phun sap thei tawk a. Tlangval tih thawmah chuan ka hawi phei zawk a, I chhungte number chu i hria em tih min rawn zawt a, ka bula thu chu ka va en leh a, a lo awm tawh lo va, ka rilruin min ngaidam rawh aw ka ti vawng vawng tawh mai, engah nge nizan te khan min tihhlum ve ve min tihhlum ve law law loh tih te ka ngaihtuah a, a hrehawm chu ka ti tak zet tawh a ni. Tlangval, i tha chiah em min tih leh takah chuan ka lu chu ka bu nghat a. I chhungte number chu i hria em? A tih leh takah chuan ka nupui number kan inngaihzawn lai tanga ka bai hat chian em em chu ka sawi ta. Tichuan min call sak a, kan intawn dan te a sawi hnuah kan nu chu min biak tir a, ka tawng hlei thei lo, ka hnuk a ulh a ni. Ka inkhawngaih vang nge ka misut nu kha ka khawngaih vang pawh ka hre lo va, a pahnih vang pawh ni mahna le. Min phur phei a tichuan in pakhatah min dah ta. Health worker ni awm tak hian drip min khai sak a, thutthlengah chuan ka muhil ta a ni. Ka mangah chuan kha nu kha ka lo hmu leh a, tunah chuan hlim hmel pu tak hian min lo nuih sang mai a. Tlang sang takah hian ding dunin thli thaw te chuan a sam chu a chhem leng siau siau mai. A hmel a thain a duhawm tak zet tawh a ni. Tunah chuan thlamuang takin ka chawl tawh ang, nang pawh lo dam la, engkimah khan ka ngaidam tawh che ania tiin a tham ral ta riai riai mai. Va pawh tumin ka ban a, mahse a ral zo ta a ni. Ka harh zawk mai a, ka nu leh pa te, ka nupui te ho chuan min lo kil bial laih mai a, I lo harh tawh maw? tiin ka nu chuan min rawn be vat a, ka nupui erawh ka kut chelhin a mittui chu a lo hru mek thung. Ka rilruah erawh tleirawl duhawm tak kha a lang reng mai a, kha a nun duhawm tak kha keimah vangin a hmang hman ta si lo va, a va han pawi tak em? Eng thil ngei tawna tiin min zawt a, Ka lu thingin engmah ka tawng lo, ka lo muhil sek a, ka tlan liam ta a ni. Ka harh leh chuan zan a lo ni tawh a, kawngpuiah vak kaiin khatiang khan ka lo awm tawp mai ni tiin ka chhang a. A nawi hmel viau mai a, ka thil tawn kha sawi chhuah ka tum lo va, a tul kher pawhin ka hre lo a ni. Tichuan lawmthu te sawiin ka pa chuan mitthi chhungte pawh va ral a, Min puitute ho pawh pawisa pek a tum ngial a, an duh lo vangin zanah chuan min phur haw ta a ni. Damdawiinah kar khat zet ka awm a, dam takin ka chhuak leh ta a ni. Tunah chuan zu leh ruihhlo engmah tih ka tum tawh lo va, ka fimkhur loh luat vang leh ka ruih luat avanga thil thleng hi ka dam chhungin ka hre reng tawh ang. Ngaithlatu zawng zawng te u, khawngaihin hei hi hria ula ka duh, rui chungin motor i lo khalh a ni thei e. Mahse, mahni inveng hman lo khawpin khalh ngai suh, i fimkhur loh luatah midang nun i tih tawi sak ve hlauh ang e. Tin, lirthei khalh chunga mi fiam te hi chin loh tawp tur a lo ni. Khawngaihin ka ngenna che hi he story lo ngaithla anih chuan in lo ti hlawhtling ngei dawn nia. Ramhuai a ni em? By PM a call ni. Ni 29 thlanga a kum hi rawn tar lang lo va, zan dar sawm velah khan LPK truck pakhat an motor number leh hming hi sawi an duh chiah lo va, chu chu hum pipe phurin arm veng mite chu dulte dai an tlan laiin a seat an bul te ah chuan nula pakhat hi lo thu ve ringawt mai a, a driver chuan Kawngkawi an tlan laina side glass ah nula pakhat hi a lo lang bawk a, a handyman chuan a side glass ami chu a hmu ve lo va, mahse an inkar ami chu nula pakhat hmai dang var tak a ni a ti a ni. In bia em tia ka zawhna chu be lo, biak ngam chu sawi loh Kan thla bar lutuk chu kan hamhaih vek an ti a ni. Dulte khaw chhung an thlen ve leh an ding tawp mai a, driver chu a thi dang a, a handyman chuan A bula mite a kai tho va, eng emaw chen chutiang a awm hnuah chuan a harh ve leh mai a. A riak tur a an tih chuan driver zak chuan ri a duh lo va, thui chu an kal ngam lo a ni ang chu. Kawl kulh ah chuan an han riak ta tho a ni. Anni hi khuang thing lamah an kal ta a ni. An thil tawn an sawi te bai sawm te a fur lai nia ruah chu a sur cherh cherh mai a, Pu Liana erawh a thlawh hma lamah a feh liam ta tho va, ruah chu a sur duai em avangin thlai a phun zawh chuan haw lawk lovin thlamah mei te chhemin a ai tlai a, ruah sur ban hnuah a haw ta, a haw kawngah a meizial a ti huh palh a, Zuk chu a chak kher mai. Dai thlen chuan pa pakhat kawng thlang lam hawi lo ding hi hmuh a hmu a, zial a neih ringin a dar a vawn pahin, Thiana, i zial min lo ṭheh mai teh, ka zial ka ti huh palh a, a zuk ti ta a ni. Chutianga a zial a dil pa a rawn hawi chu a per dawr thei hial a ni. A mak hran lo ve, thla hnih liam ta an khua patling pa thi tawh kha a ni a. A hlau lutuk a, a tlan haw ta a ni. Hemi kum hian helai kawngah hian amah hian a kal leh lo a ni. August thla tir a ni a, naupang tui tla hlum kan nih avangin khawhar inah ka riak a, a zan khatnaah chuan thawm a hria nge ni. A tukah nizana naupang tap kha i hria em a ti a, ka hriat ve loh vangin hre lo tiin ka chhang mai a, ka zawt zui lem lo. Mahse zan hnihnaah chuan a riak ve ho chuan Naupang tui tla hlum chu an hmu ta hur mai a, a tukah a zan an hmuh dan an sawi nasa hle nghe nghe a, a thenin pawnah lo thu an ti a, a thenin tapa thu an ti bawk. Mahse, ka la tawng ve lo tlat a, ka van nei nge ni zan thumnaah chuan hma takah ka mu a, ruah chu a tla deuh reng a. Current a awm lo bawk a, khua var tep tihah ka awmah min thuttu an awm tlat mai a, ka harh chiang kher mai. Current a thim nen, hlauh nen ka inkhuh tlat a ni thei a ka hriat loh vangin ka che ta hrut a, chutah ka awm atanga kalsawn ni awm takin min thuttu chu a reh ta hmak a, inhnuai lamah a chhuk a, a thawm chu chiang takin ka hria a ni. Ka muhil chhunzawm lo chiang teh sin. Zingah chuan a tam zawk chu an inpu chhuak ta reng bawk a, kei pawh inpu chhuak zingah ka tel nghe nghe a ni.